kha thil kha enge ka ton hriat ziak tu Julian pa he thil ka ton la ya min buai pui tu te pulom zual te nu pa le an fa pa thom moya te ania van duai thak takin pulom zual nu pui pilal thleng lian hian kumsang ni pathum khan kan sarnat na hawangin mual min liam san to ani kumsang ni paruk mei chon nu lam ni in ka hria bung ka ya pulom zual ten lo an neya an lo mong lam waw sira hian zong te ku nga oma chu chu an fa pa thom moya nen zai turin kan buai puya hemini hian pulom zual le pithleng lian ni te nu pa chuan hlo an thlo thung keile thom moya chuan hlan in te sa in kan thing zai tur te chu kan buai pui thunga kan thing zai tur zong te hi fit ni bial vela lian ni in ka hria hlan in te kan sak zo ta ka chuan kan thing zai tur chu ara te thing tan na in abul lam kan tan dona azat ve kan han zai thleng chu a chep tatlat maya theito pakan han kam po in ara chu ata nga kan khoi che theita hau lo kan beidong chuan hreipuin chek to mayang kan tia ma se hreipui kan lo keng thlalowa thomoya chuan hreipui chu thlam rap chunga kada han lamai ta che hatia lo monga tang chuan hreipui la turin thlam omna lam chu ka pan chho ta ni chutia ka kal chho lai chuan thlam ka thleng chho trep tia thlam chhaka tangin lung lian deuh hi aron lum thla a rang takin ka hoi chowa lung lo lum chu ka hmu lai ngein lo dom ding chat tu an om ang mai hian a ding chat maya mak ka ti hle mai ron lum tlang se min ron hno lang ti thei tura lian ani khatia ading chat mai ka hmu khan mak ti in ka en renga lung tum kha lo dang tu tur thil eng ma a om lova a fai vek mai boxi engin nge lo ti ding ang le mak ka ti hle ani ti chuan lung en reng chung chuan thlam lam ka pan chowa thlam chung ka thlen chuan hreipui chu han lak mai ka tuma ka hmu zo reng reng lo thomoya khan rap chunga ka da atisia rap chunga chuan hreipui reng reng a om lo reitok fang ka zon hnu chuan ka hmu ta box si lova lo mong waw ka ma thomoya om chu ka zuk aw ta kan na tho na le thlam in kar hlat zong hi in au phak tok vel hi ani ring taka awin hreipui chu ka hmu zo lo rap chunga om lo reng reng khoya nge ida ka zuk ti le a thomoya chuan rap chunga ka da kha halaron tia rap chung chu ka han en le a hreipui reng reng a om si lo ti chuan thomoya chu ka aw le a ka hmu zo lo rap chunga om lo thlam chunga hreipui a om lo hrim hrim ka han ti le a thomoya chuan vin deuh tak hian iwameng om lo ve rap chunga om kha tuman kan khoi lo haron tia kein a om lo ga zong kual na salutuk ka tia chutiang chuan kanin aw lo reng mai ani thomoya chuan karon kalanga ka hmu le si chuan o haron tia local ro i hmu bik lowang ka tia thomoya ron kal chho lai vel chuan thlam chhaka tangin leimin tur ni om takin lung thil hi aron ta thlarum ruma thlama tang chuan chak taka chuakin ka hoi chowa khata ka thil hmu kha ani mak ka ti em chu thinglu bul lian ve tak phe na tang hian mei che pakhat hian min lo thi reng halo ni a ka hmul thi a ding sung sunga ka thawa min mana ka mur chuai chuaya ka tukhum a cha mupa ka ding khur khong reng mai ka han har phuta hlaule thabar takin karaka ka aw chel chula pulom zuala te nu pa le thomoya te chu chak takin an lo tlan chho ngalani rulin min chu kemo han lo tia enge ni ta han ron tia kein lo lulam ka ko ka khi an ro u mi pakhatin min ron bi ka tia ma se an hu ve thei mi alo ka en renga ka ko ka khi thingbula khi min lo bi tua om khi ka ti le a ka ko khur deuh hlak hlaka ka en renglai chuan thingbul phe na tanga min lo bi tu kha ka hmu phak boruwa ka tham ral ri hi ka hmuwa ka mela tangin ka hlau ti an hria min thamuan mola ti chuan thlama kan luta hreipui chu kan han ena anda na layan soi rap chunga khana khamphei zongin alo omle reng siani rei tak thlama ka zon hreipui kha rap chunga alo in khamphei le si kha mak kan ti tlang hle lunglo lum ka hmu ding chatte leimin turanga lo omri hum tele kha thil ka hmu meichia korwar hani om tak
thinglu bula tanga min lo bi tu kha enge nita angle sheipui nen inzom na an nei ti do ni la ani thei bok si lo sheipui kha tu lo lak son le tu lo da nge nita ang kha ka mu ngei khan lo la sonin alo da le ni tura tun thleng hian kalangai ka thil mu kha pulom zuala le pi thlengi te thomoya te nen chuan la si kan tiang hi ani kan ring ta ni ai zol veng pakhata ka thil ton kumsang ni som pahnih zun thla khan veng hluya kapu te in sa ka pui thina heti la hian veng danga ka thian pa pute a athia ka thian pa chuan apute thi thu chu min ron hril ve a ma se kan in sak kan laklo e ma wangin ka kal ve thei talova ka thian pa le apute hi an pahnih chawa oman ni athi atanga thlakhat don ani to ang tia chuan hun thol tak nein ka thian pa te na chuan ka waleng theya ma nia om alo ning deuh nge alunga leng jok ni khochak lama abial nu chu ka kalmani chi in alo han ruwa July thalai holvel hani ta in ka hria inrin ni chuan ka leng ta a in leng le kho har in riak po tu ma an lo om to lo an nu pa chau chuan an lo oma anu puiruk hi ka hmel hriat alo ni ve awangin an zakril rudun hle ti po an hmel atangin ka hre thei ka thian pa chuan inrin ni ani boka cho ei ngala zana iriak ngal bokanga dam chuan thotan zinga scooty in veng hluya chuan ka hruayang che hatia keipo chuan a tha lom in hmu khat boka katia ti chuan inrin ni zandar kwali achan ve halo ni chuan ka thian pa chuan in khel enila haron tia sitting room a chuan tvn pa amut thei turin mutna apha a in khel kan enzo meu chuan dar som pakhat le achan ve halo ri der mai ka thian pa te nu pa chu sitting room a chuan an mutlang hala ke chu room min ko hmu a chuan kamuta ni an in hi in lian le zau pa ngai takania kamut na chu room top berania an mut na sitting room le kamut na room in kara hian bedroom pahni in min la dangani zandar som pahni arik don trep chuan kamuta a kamut na khum mong lam sira hian thomno khai na tur perek pathum hi a in kila ka kor le ka jeans ke kor chu hlipin ka khai ta ani kamut na bula light chu offin mut pa chuan phone ka khoya ka in lukhupa chutia reilote kamut nu chuan thil ri thlor hi ka hria light ka on ngala kan en kual chuan khum mong lam sira ka thomno khai chu chuata alo tla ka chhara ka khai le a light ka offa kamule chiatia ari le thlora light ka on le ngal wata ka en le chuan ka thomno chu chuata bok chuan alo tla le a makkati hle mai ka khai thale a light po chu ka off du talovani light on chunga mu in ka in lukhup le don chia ka thomno khai chu atla le a awa make o enge moi tlak ji ale ti in ka tho chuak wata ka khai thale a khuma mut pa chuan ka thomno khai chu ka en tarenga ka en ringlai chuan ka thomno khai chu pot vak tu om ang mai hian perek nen chuan atla thla a chhar tamai lo chuan ka en reng ringot mai ani anu dewa chuan ka chhar le a kamut na pia do kan chunga chuan ka thomno chu ka the phei ta ni kamut le hnu chuan kamut na khum hnuai chu arita vak vak maya light ka off ngam to lova khum hnuai chu ka phone light ti engin ka chhun kuala ka han bia parcel lian vak lo hi a in rem trewa sazu velin atirian yang ti in ka ngai tu azui du talem lo ma se nin om khopin khum hnuai parcel chu ari tamaya thinarim lur thei zogin ka hria chutia kamut reng lai chuan ka khum chu soi nging tu om ti hriat tak hian aron nging dota ka thorang kher mai khum ka ena ka ding wanga khum hnuai te ka han bi le ri thin ma se engma ka hmu bok si lo kamule a kamut fel hnu loka mai mi zial angin ka oma karil ru in engkim ka hria ma se ka che theita hau lo mai enge mo hian min bo bet ni in ka hria arit lutuka ka thotha thei der lo ka thingei maidonin ka hria ka aw vaka ma se tu man ka awri an hre thei lovaniang hetia ka omla hian kamut na khum hi a in so nging dota ka than atlana sa hle ani
ka mitin engkim ka mufia karil ru a har fim hle bok ma se engma ka ti thei si lo ka thi tak ngial donin ka hria ti chuan thildum chhum anga zam deuh chiai hian min zam hualin ka hria boruak rit tak le chhum ang maya zam chuk chuan min kal huala kamit khan kha thil kha ka hmu chiang ani ka thosho ka au vaka thok le khata are ta vek mai khati laya ka lom zia kha ka soi chuak thiam lo hial ani ka tho nga la than fi min lo bol hu veka ka thian pa te mut na sitting room lama chuan ka tlan pheya ma se eng ma she velo ni om takin an lo mutui em si an mut na bula chuan ngoi rengin ka va thut ta renga khuwa po awar trep to in ka hria ka mut na lama chuan ka pheile a ka thom hno te la in ka in hafela khuwa awar hnu chuan veng hluya ka pu te in lam ka pan ta nga lani atnuwa ka thian pa in min ron phone a khongei om aron tia veng hluya ka om ka ho dai ka tia a chan min zo chuan ka thil ton dan le om dan zong chu ka hril ta ani chuan imut na room kha ka pute room ania a khuma imu boxia engemo boruak dang lam dewa omani chu keipon ka pute thi nuwa tang khan room atangin thom engemo chu ka hre thina lom hei wang hi ania ma nia om ka du lova nupui ka ruk ni hatita kha ka thil ton le ka hriat kha ka thian pa pute tha ani thei mai angem